khat changa chang ni mitha an thia tu man poi an tilo pathian ngai sakmi te po an thia tu man chiat na thleng tur la kalak bo an ni ti an ngai to alo mi fel chu thia thil thalavina khoi phak lova dik takati thin te chu thamuang takin an khuma an musiai siai thin pathian tu thiang him kan che chun zo mangai rom bungriat changsom ile pariat tin pathian mangai tu ama ruat anga akobate tan chuan an that na turin eng kimin tho saklom thrin ti kan thria hedi hian an soidon taila pathian mangai tu akau chan ang taka omte hne na chuan kan pathian hian eng kim an that na turin angai tu thrin ti hian a soi theu me pumin chuang hianin pathian ko chan chu venia hianin alo ti lo tling ta kan theology an ro pui takle literature lama kan miril miro pui chu venia hen kan lo chan ta zoram mipui hianin kan ui em ani pastor le theology an te hianin asat takin ko shan kan sual na tu laga hian an venga masang kan mi masa ko than pa church fathers kan ti origin ate Saint Augustine ate Alexander ate midang tam takte anoma chungte chuanin ko shan hin lo venga sa em ani kan pastor le kan theology ante hi kan ta nan lu em a tukin jing ka har nuwa ka ngai tu awang le khuma tang po min ti min ka tho thei lok lu na chan pakhat chu Lalhmingchhuanga Jongte hian kan pathian hian amero pui takhi lak chho hi a hre reng e di hian ka hriat tak mai kan tong traya ko san mipui te le zoram mipui tan kan di la kan nge na kan pathian hian kan tong trai na te kan tong trai na tlawh tak te min ngai thak saka za hi angai ni kan thria amaro chu thina le nun na ro rel tu kan pathian chuan venia ama ne na asengta kan ui ani Helia hian Solfa ti hian kan thak hlel zia hi a hria a hne na hruai a dua ma se venia hianin ami te ta na thil thatur ber min ruat sak tlat zo ka wangin venia hian arama chuan a lo cheng ta zo kani ale kha buchiar te kan na chak e ma a thu zia ngai thak te kan na chak ka ke hi pathian khongai na wangin AICS BD ka zirve a ka ngai tu na tak pei chuanin so AICS muna son arong bol na te ron chun zom na sela chuanin so hun tan son ba han tong kai don tak em ti te ka ngai tu ve rau thina ke maw muna ti an ma se ve ni chuan chu ting chu thleng thei don ta lo kan pathian hian nang ayo tur hi min pele mon ro se ti hi he chung ku tong trai na ni atop na Lalhmingchhuanga hianin ko san ni na dik tak Bible zir ti na dik tak mai a soi chok thina a ve em maya ao chu pui nema tin ma ni nam choi sana ngai sa na tur zia hi a thu soi tam taka kan mu a le khabu savun korfual kom hnung lama a zia khi ka du em thu ma chu kan chia chok te miram har na in an khotlang nun a ngong angin kan har na te hian kan khotlang nun a ngong phak ve ngai lo kan culture no zongin kan Christiana lemchang Christiana kan lo in siamani pathian hne na thupa choya kan culture le kan ram hi kan Christian pui ve a hunta ti he zia kani kan pathian hian mangai na savun korfuan chu lo sintil mot chero se Rev Lalhmingchhuanga Jongte chuan a khovel nun alo mang zo ta a pathianin anena alo hruai ta ani Rev Lalhmingchhuanga Jongte hi lunglon pastor Bial adin tira kan pastor saber ani a pastor thatak ani a Bial min kalsan dona po ko fanten kanuye em ani a Lalhmingchhuanga hi kan ria dan chuan pastor ani a
theology ang ro pui tak ani a ram vem mi ani a ko than ho te vem ṭhin le Ruihhlo ngai kan tiang chi te veya an zinga cheng ṭhin mi hring ani a chu tiang mi chu kan chan ani a chan na satak ani chu mipui ten kan hriat dan ani a kan hriat lar lo lama aro pui na hi han soi ka du ve a Lalhmingchhuanga a puala ti te pon kan ko thina puala hi Solfa thiam Zaipâwl Conductor ani a ong chuan ko than Tripura chuan Zaipâwl an nei le thei to lu nu in ong chuan ko than Zaipâwl din thar le tu conductor tha le ro pui tak ani a Shillonga lai pon Shillonga Baptist ko than te Zaipâwl en kola Bial Zaipâwl khenga lo kai suai to tu Solfa thiam Zaipâwl kai suai thiam tak mi hring ani ti hi ka han suai tel du a tin ale khabuzia ka lar tak le ro pui tak te zinga savun kor fual ala le lain ale kabusiam ma sa te zinga mi hei tunaga ken me khinia hlaro pui tele aphu tu te ti hi ale kabusiam ani a kum sanga chakwa sum ko le pariat September ni som le pakhata ati chhuak kha ani a ti chuan heng ale kabu siam chunga la le aphu tu te zinga hen la tam tak mai ada a chung zinga chuan hei redemption singers ten kan sak ṭhin lali shuan ne na ti te po kha alo da a I must tell Jesus ti kha ani a aphu tu chan chin te aphu chua dan te da a paragraph to pera chuan hela hi redemption singers ten mizo la in thiam takin an sa a amoin rilru atihar hle ti abel tel bok ani a zanena hian ale kabusiam zinga atar lan be keni redemption singers te pona kan lo sak ve thin chuan ama hi han kha kan du ve a hlabua ale kabu a da nge mai lali shuan ne na kabuai na ka thlenang ti hi han sak ve kan du a ke ni chung hian ala thu chang ni na le chang thum nei kan chial du bok ani chang ni na chuan thian tha ngil nei zaidam I suan ne na kabuai na zong te ka thlenang anen ka thlen hun chuan akiang ngeyam buai na le lungai na chhum pui jing ti ani a chang thum na chuan thlem na chhum pui kara lêng in kangai chandam tu karit phur chhok turin buai na zong mangai na rama abowang ka chandam tu kianga lali shuan ne na a buai na zong te chu puala chuan alo thlen don ta a he khowela ve thin a phurit zong te po lali shuan ne na chuan alo bo to don ani a I shuat chuan ama kianga cheng turin chatuan wan rama chuan alo lom lu don ani zanina hian kan chhum ko ten ama thanan hela hi kan han thlang ani